Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng te in zavaiin chibai ka buk cheu a, duhsakna sang ber ka hlan bawk cheu a ni. Awle, kan tunlai khawvelah chuan dawt thu leh belhchian dawl lo thuleng vel a tam ta hle mai a, a bikin politics field ah hian a zual kai a. Thudik chanve an tih fo hi kan ram politics hian a keng tel tlat mai a, thudik chanve awmzia chu a zat ve thudik dawt engmah ina pawlh loh. Nimahse a zat ve dang erawh chu dik ang deuh a lang dik tawh si lo hi a ni mai a. Tichuan thudik chanve awmzia chu dawt kan tih nen a inang reng tihna a nih chu. Chumi hmang chuan mimal taka inpuhchhiatna a darh ta chuai chuai mai a ni. Chungte avang chuan Zoram mipuite hnena thudik tak sawi hi kan channel chuan kan tih turah kan dah tlat a, kan duty ah kan ngai a ni. Chungte avang chuan thudik kan rawn puang dawn a ni. Awle, kan hriat theuh angin Mizoram Chief Minister Pu Lalduhawma chu a insak mek chungchangah dik lo taka Unati Scheme behchhana nasa taka beih mek a ni a. Hengte avang hian zpm Thalai General Headquarters an rawn che nghal vat mai a. Mipuiten thudik zawk kan hriat theih nan tiin social media hrang hrangah thudik an thehdarh ve ta chuai chuai mai le. Chu an thu thehdarh chu Kan ngaithla hmasa ber dawn a ni. Awle, kan sawi tak ang khan social media hrang hrangah an theh darh avangin keini chuan Explore Mizoram ami bika hi kan ngaihthlak turin kan chhawp chhuak dawn a ni. Kan CM hian Mizoram mipui hma thu dik tak a sawi a ni tih a chiang hle tiin zpm thalai chuan February ni 19 2026 hian an post a, chu chu ngaithla ang. Aizawl, February ni 19 2026. Zpm thalai chuan vawiin khan thuchhuah siamin kan Chief Minister hian Mizoram mipui hmaah thu dik tak a sawi a ni tih a chiang hle a ni an ti. Tun hnaia kan Chief Minister Pu Lalduhawma'n chawlhhmun venga a insak mek chungchangah Unati Scheme behchhana hma an lak thu a sawi chu Opposition mi leh saten an bei let nasa hle a. MPYCC PR February ni 18 2026 ah Chief Minister Pu Lalduhawma te hi Unati-ah an tel ve loh thu an tlang zarh hial a ni, an ti a. Vawiin ni 19 February 2026 ah Mizoram Tourism Department-in Press Note a tihchhuah a lan danin Tourism Department-in Unati Scheme an kalpui dan leh dilna lut zinga consent an pek tawh te tlang zarh a ni a. He scheme hnuaia hma la tura phalna pek consent establish tawh zat chu Mi 44 lai niin tun hnaia opposition party ten Mizorama Unati scheme diltu mi 60 chiah an awm anga an sawi chu thu dik lo a ni tih Tourism Department press note atangin a lang chiang hle a ni tiin an thuchhuah chuan a tarlang. Tourism Department kaltlanga Unati scheme list of applicants granted consent to establish 44 numbers zinga Serial number 7, Zara Villa, Eureka Estate, Chawlhhmun, Aizawl, December ni 12, 2024 a consent pek tawh hi February ni 16, 2026 Monday a Zonet in kan Chief Minister Pu Lalduhawma an kawm tum a, kan CM in a sawi kha niin kan Chief Minister hian Mizoram mipui hma thu dik tak a sawi a ni tih a chiang hle a ni. A bikin tun hnaiah IMC election te a hnaih tak avangin kan Chief Minister Pu Lalduhawma leh zpm party hi thu dik lo hmangin tih hmingchhiat min tumna a nasa hle a. Hetianga inpuhchhiatna a lo thlen hian Mizoram mipuiten thu dik zawk tarlan a nih hma chuan thutlukna lo siam lo turin kan inngen a. Mizoram politics-a thu dik tung ding leh turin zpm party chu a dinna ngaiah a la ding reng a ni tih Mizoram mipuite hmaah zpm Thalai General Headquarters chuan kan chah duh bawk a ni tiin vawiin khan thuchhuah siamin an sawi. Issued by Jerome Laltanpuia Bawlte, Secretary, Information and Publicity Department, zpm Thalai General Headquarters, Aizawl, Mizoram an ti a ni. Awle, khami chin kha a nia. Kha kan ngaihthlak tak ang khanin sap tawng te leh hming eng eng emaw a lang a. Hrethiam lo te kan awm thin avang leh chiang zawka kan hriat theih takin Unati chu enge awmzia tih kan ngaithla ang a. WhatsApp group pakhatah pafel tak leh rintlak tak mai Pu Armal Sawmtluanga chuan Unati awmzia tawi tein heti hian a rawn hrilhfiah a, chu chu i lo ngaithla teh ang. Unati awmzia a ti a. Unati hi a tirah pawisa dawn nghal a ni lo. Pawisa dawng thei tura chhawp chhuah zinga an tel chuan an lo thawk tawp a, hmanraw leina engkim hi chhinchhiah theh luh tur a ni. Sak zawh hunah a senso atanga za sawmnga hmuh let theih a ni. A awmzia chu tunah hian Unati ka dil chuan ka neih ang ang nen ka sa tawp thei. Unati lamah reimbursement angin ka senso ka pe anga ka hmu let ve thei a ni. Hei hi a kalphung a nih avangin loan a ka hmu lo tih hi chu Unati awmzia hriat chian loh vang a ni mah zawk. Unati beiseiin miin hotel te, homestay, resort te leh a dang te an sa thin a, sak zawhah an dil leh thei a ni, a ti a ni. Unati hi bank pakhat a ni tihna a ni a, chutah chuan kan Chief Minister hian a fapa hmingin loan a la ve a. Chutah chuan Unati loan hi an dil lo. Unati loan diltute hming list ah Pu Duhawma fapa hming a tel lo reng reng tiin Congress in an rawn bei a. Amaherawhchu zpm Thalai General Headquarters chuan thu dik an rawn chhuah ta a. Chief Minister Pu Lalduhawma fapa hian Unati a dil ngei a, a hming list pawh a awm a ni tiin Congress hian Unati diltu zata hi mi 60 chiah an awm a ni an ti a. Amaherawhchu an han en chiang a, chutah chuan Unati loan dila chu mi 44 lai an lo ni thung si. A list number pasarihna Pu Duhawma fapa Zara Villa Eureka Estate chawlhhmun Aizawl tiin a lo awm kal a ni. Unati diltute hming list ah Pu Duhawma fapa a tel lo tia an sawi a kha thu dik lo, thu belh chian dawl lo, dawt tihna a lo ni ta a. Ni e, kan hriat theuh angin IMC inthlan te pawh a hnai chho ta deuh deuh a, chuvang chuan party politics ram hlui zia kha a lo lang leh thin a. Rorel lai sorkar hruaitu ber a mualpho theih nan dawt ngial ngan pawh an hmang hreh tawh lo chu a ni a, a pawi em em a ni. Lalna leh thuneihna chan ringawt khela duham em em ten vawi tam tak kan ramah ro min rel sak tawh a, a hrinchhuah erawh na tak taka politics inchir thehna a ni thung si. A rahchhuah hi a duhawm lo em em a. Kan party mi ni lo, party dangte chu kan unau chhungkua ami pawh ni se kan hmelma en ta thin a ni. Kan pawisawi miah lo, party dang mite erawh chu tihchhiat vek duhna thinlung min neih tir a. Ngaihtuah chian chuan a tha loin a pawi vawng vawng a ni ber mai. Chung party politics hrichhia nasa tak mai chu siam that hna thawkin, Party thianghlim tak a nih theih nan leh dikna tundin a nih theih nan zpm party chuan theihtawp a chhuah mek a. Chuvangin zpm Thalai General Headquarters chuan thahnem ngai takin Zoram mipuite hriatah thudik a rawn puang chhuak ta a ni. Awle, a dawt lehah chuan hei Pu Hriata Chhangte chuan zpm party-ah membership fee pein luh a tum thu ni hnih kal tah khan a sawi ta rup mai a. Inpek a tum ni hi State Day ah a ni a, February ni 20 2026 tihna a nih chu. Zpm sorkarin State Prayer Day a buatsaih ni ah hian fee a pe dawn a ni a, a fee pe lai thlalak te pawh nakinah kan la hmu thuai tur a ngai ta ila tha awm e. Awle, eng pawh ni se Zonet Palai-ina Chief Minister a kawmna kha tawi tein a react pah bawk a, chungte chu kan ngaithla dawn a ni. I lo ngaithla ang. Hetiang khawpa kan CM leh zpm sorkar a rawn ti a, an lo fel fihlim a, mnf hote Pathian leh ram tan ti te an lo chet tawp thang huam huam kar a, dan anga zpm sorkarin tribal land to non-tribal land mnf sorkarin an lo outright sale tawng pawng hralh tum ruk ngat ngat chu huaisen tak leh Mizoram leh hnam hmangaihna thinlung na vawng vawng chunga on list zawnga an let chho te phei hi chu Taite Sena te rual pawh lo dam leh pawh ni se. Zpm sorkar hnuaiah zet chuan Mizo original pride, Mizo pi pu te induhtawkna chu kum 1966 kum 60 zet hnuah tundin thar a ni leh ta tiin an feki bar vilik kual vah vah chungin lawm avanga bianga mittui far chungin lammualah sawn an zuang kual thauh thauh ngei ang le. Mizo Kristian Tribal nih pawh a nuam happening leh zual chho dawn ta tak tak e. Khawnge zpm party tan IMC ward 19, mla bial 11 zpm vek mla tlinna ah ward 19 a chak ngei turin Assistant Campaigner rinawm ni turin tun Friday ni 20 February 2026 State Day zpm sorkarin State Prayer Day an tih tak thungah ngei mai. Kulikawn zpm Unit ah membership fee Indian Rupees cheng 10 plus cheng 1224 total cheng 1234 ngat pe ve rup ila ni mai a ti ta ni. State Prayer Day chu February ni 20 a ni a. Chumi ni ah chuan a pe dawn ta rup mai ni. Pui dawn rup rup khawp mai. A thlalak te pawh rawn darh chuai chuai turah a ngai ang aw. Ngaithla chhunzawm zel ang. Pathian ropui nan kan Mizoram leh hnam tan khawnge Mizo Christian Tribal zpm ni chungin vanram kai ila. Khi lamah pawh an zpm ruling party kan ni chho zel ang chu. Ka engkima engkimah Jehovah Jireh tih hi ka nitin nun hman dan a ni si thin, tiin Pu Hriata Chhangte chuan a thuziak khar tawp a deng a ni. Ka ngaihsan em em na chhan pakhata chu a nuna Lal Isua Krista a bet tlat a hi. Pathian ṭihna nena a nung tlat lai a hi. Chutih rual erawh chuan a famkim bik lo tih erawh ka hria. Amaherawh chu a sawi ang hian ka engkima engkimah Jehovah Jireh tih hi ka nitin nun hman dan a ni a rawn ti hmiah mai. Tiang anga sawi ngam hi kan awm veng em aw? Chuvang chuan hetianga sawi ngam ringawt teng te pawh hi a ngaihsanawm tak zet zet a ni tih kha kan sawi ve leh luam teh ang. Awle, a tawp berna atan chuan Pu Hriata hian zpm a rawn luh chhan tura hi opposition lam hian an hre zawk emaw ni dawn ni? Nihna beisei tlat ni hian an hria a. Amah Pu Hriata ai ai hian zpm a luh chhan hi an hre zawk awm e tih turin an bei mek a. Zeldin thubawl hmanga duhthu lo sam ve luk lak ho lah Pu Hriata hian a ngai pawimawh hran lem lo. A lo luh chhan Jehovah Jireh hi an hmu thiam ve tawh thin si lo a. Eng pawh ni se Pu Hriat, hrethiamin ngaidam zel rih phawt mai ang aw. Aw le khati zawng kha tun tum atana kan tih theih chu lo ni leh phawt mai sila. Thlirtu leh ngaithlatu zawng zawng ten khawngaih takin comment section lamah in hmuh dan leh ngaihdan te min lo tarlan sak tliar tliar turin in khawngaihna ka ngen a ni. Like, comment leh share te tin min la subscribe lo pawhin min lo subscribe zel turin in tanpuina ka ngen tak meuh meuh a ni e.